Khaile, Suaki hian a beisei hmuhin fapa han hrin hnu meuhah hian pa tel lova dam khaw chhuakin a beisei ram hi an thleng phak dawn em tih i han en zui leh teh ang. Zangkhua Bunglina, a ziaktu leh chhiartu Laltena Khiangte. Hrangvela chu naupian fel tak leh hram tak mai, ṭah bel lo zet mai hi ni rova, a ruhrel a seiin ruak hau tak a ni dawn pawhin a lang. Pi Vuani te chhung an lo hul har tawh bawk nen, Suaki pawn an ni chhung hi a sam khai phah hle. Zau hian a hman phawt chuan a rawn la deuh reng a. Sekrek leh ṭul dang ni se an pui bawrh bawrh mawh hek lo. An ni unau hi pathum an ni a. Zauvi hian u tlangval kawl ruma zawlbuk kai hlim hlawt a nei a, chu leh a nau Vawmphunga la awm ve bawk a. Vawmphunga pawh hi thingnawi fam rual ni tawhin naupang zuan zang tak a ni a. Hrangvela chu kal thei tawh se tiin nghakhlel tak hian a lo sawi awl lo ve thin a, sava vehna velah han kaihhruai a chak a ni. Kangvarah fe han hun meuh chuan Hrangvela pawh bawchip zual chu reh tawhin a lawm te pawh hre vei fu tawh a, a duhawm vei tawh fu mai. Suaki pawh nau a han hrin meuh hi chuan a than belh leh em ni tih tur hian a rual kha va lian leh zual sauh hian a hriat a. A lan dan chu thukhat pawh ni se, a tha leh tui hi a pung nasa a ni. A tumruhna avang pawh a ni ang a, a nulat lai ngaihtuah chuan engkim mai hi a hnehsawh vel vek hian a hriat a. A rilru leh a hriatthiam phak ang chinah hian a fapa hi thil dang zawng zawng aia a ngaih pawimawh ber. A nunna thap tak meuh meuhva a dawm mah ni se, duat luatah zuan awm erawh a tum lo ve nasa mai a. A hram thei ang ber zelin a enkawl a. A sen lai tang rengin han tihfai vel nan tuilum lah hmang duh der lo. A ngaihtuahna leh duhthusam berah chuan tlangval vun chhah tak leh thahrui ngah hlauh nei hauh lovin rawn sei lian se tih chu ni ve tawp mai. Rawn tlangval sela, ral fei humah phuba lak hun tur mawlh thlirin hetia tihbuai leh a thiltia khawr phahna lam hian a rilru ah hmun a luah meuh lova. Thil tam tak zirtir thei lo mah se, chhel tur leh tuar fei thei ang ber tura enkawl chu a tum a ni ve tawp mai. A pachala bulah lah pasal tha hnung zuiin pasal tha a chhuak ve tur a ni a ti ve mai zel a. Ani pawn tawngkam nei teh chiam lo mah se, hrang vela chher puitlin chu a kutah ngai ve hmiah reng a ni. A rilru a lianin khuanu zarah a hriselna in a tlin bawk a. Nau nen engkim tih ngai mah se, hrehawm tihna reng a nei lo va. Tui chawi leh thing phurh thlengin hrang vel a awrh reng chung hian a intodelh ve thei zel mai. Mahni a awmah hun awl nei ta ngai reng reng lo chuan inngaihtuah cheuh cheuhna hun pawh nei lo va. A hun kal tawh te pawn an hlat ve tial tial laiin Zan mutnaah te hrang vel hnute duh a rawn harh a, hnute han pek pah te hian theihnghilh hlau taka chhinchhiah kiau te chu a phunpui sep sep thin a. A fapa chul mu hauh hauh pah hian a hmachhawp puitlin thei ngei tura a fapa enkawl seilin a duhna chuan chakna thar a pe nasa hle thin. Ruahtui a rawn tlak a, hlo thlawh tulin a rawn nan tak tak hnuah chuan Pi Vuani te chhung pawn an kep reng theih loh chin a lo awm ve bawk a. Suaki pawh hrang vela pawt chungin lo lamah liam ve mai zel a. Thlam lian lo tak, a chhuat lei ringah kawl ruma te unauin an din sakah chuan a dah ve mai thin a. Nau buaipui pah zawngin hnathawh hun tam lua thei lo mah se a lo zawng a veng hneh ve viau tho mai. Favang hun a rawn thlen dawn meuh phei chuan hrang vela chu a chak vakin a vak sawn ve zung zung thei tawh si a. A mutthilh lai nih loh hi chuan a nu chhuah rual hian a vak chhuak a ni ve mai zel a. A ṭah khat em em laiin nui erawh heh hle thung. A nu in hnathawk a a mutui lai han chhuahsan hnua a nui thawm a han hriat a a rawn en leh meuh hi chuan rannung eng eng emaw lo chhaih leh hman tawh hi ni tlangpui a. Tawngkam khat mah la sawi thiam hma ṭang reng hian Hnim leh tho si, rannung kar a rawn sei lian tih takah khau leh rannung dang dang pawh man thei viau tawh mai. A nui a zat viau tawh hi chuan uite pangang a lo hum thle lek lek te hi a ni duh fu lehnghal. A nu hian a en reng hman lo tih hi khua vang te pawn an hriatpui ni maw? A tana pawi tur zawng erawh hi chuan a awm ngai zen zen lo. A indawm ding ve thei lu lu tih velah meuh phei chuan rannung te pawh tam tak chu a hre hrang tawh hle a. An zia pawh hre teuh tawh tih a lang reng mai. Taivang leh amah sehna thei chi te pawh hre hrang tawh hle a. A nu ngei pawh hian a chang chuan Hrangvela rannung chhaih lai hi a lo thlir leh reng thin a. Rawl chhuah ve dut dutin amah lo tina tawhtu ang chi te a han thlir hrang ve viau a han hmuh te chuan a fapa zirtir leh kaihhruaina kawnga pui let ve nasa em em a. A rilru pui ber a ni ang bawkin a fapa han nuih hi chuan a nui a ni mai a, a hlim viau chuan a hlim a ni mai a. An nun hman danah hian midang ngaihtuah hman an nih loh ang bawkin tumah awh bik pawn nei hek lo. Mahse, tun hi an hlim ber lai a ni mai angem tih pawh sawi lawk thei a ni bik hek lo va. Tunah hi chuan a fapa nen an awm dun chawt a, an inkarah tumah an rawn inrawlh ngai hek lo. Hrangvela lah nau tap khat tak leh nuih he lo ni si a. Mahni dinhmun pawh hre chang lo lekin tlai ni an leng nitin a ni ve mai. Hrangvela hian rual han pawl ve theiin mi zingah han khawsa ve ta se, an tun boruak ang hi ni zel thei tak ang mawle. Favang hun a rawn thleng a, kum dang ang bawkin Saibul lal inah pawh an ram bawh tur lam thu an khel leh der tawh a. Pasaltha Chalthanga chu an lalpa thian sabeng a nih mai bakah an daingul pasaltha a ni bawk a. A ramhual niin fathang hial a awl a ni a. Lamhla bawn tum bawk nen, Pasaltha Chala chuan Suaki lo tur kep ranin mipui vantlang hmaah duh tawkin a invalh a, Suaki tan pawh thawk huaina tham zet a ni a. An nufa hawp kawp tharna tur mai chu a ngai zau lo bawk nen, Pasaltha Chala pawh a inthlahrung duh bik lem lo va. Hun a liam zel a, Ringtharah hna ta va han ṭeh leh meuh phei chuan Hrangvela pawh chak vakin eng eng emaw pawh sawi ve thei ṭan tawh. Lam hlat avangin Pasalṭha Chala te thlam an riak ve chawt ṭhin a. Vawma te unauin an chhawn chhaih phei bawk a, khawhar pawh hnem vei fo ro va. A nu hlothlawhna velah duh duhin a kal ve thei tawh bawk nen Thosi leh Vaihmite karah meuh pawh hian a buai chuang der lo va. Khau leh rannung dang dang vein hun a lo hmang a ni ve ber a. Thlawh laiah te lo mu thluin a nu hian a han zah hlim chawt chawt tum pawh a awm nawk mai. Hlamsei nu leh Laiking te pawh man nawlh nawlh a, uifawm te hi a chhaih nileng thak thei mai zel a. A vah theih tan tir ata a hmuh than an ni bawk a, khau han veh dan pawh thiam kher mai. Che mang lova han hnaih hriau hriauvin an inring lai leh che miah lova an bawppui tawmah inperh mai thei tur an awm lai hi chuan man tumin a hup duh miah lova. Che duh hauh lova lo thlirin ralmuang deuh taka an han vak sawn leh an bawppui an han tih kau lai taka a han chet ve thung hi chuan an persawn hman ngai mang mang lo. Pasal tha chala pawn thlam bul vela hrang vela che tla hi a lo bih ru ve fo va. Tun atang mai pawha thil dang beih dan a hre riau mai leh a tuan that dan te, a tul huna a nghak thei fu mai te chu a lo chhinchhiah ru daih tawh reng a. Mau bul changin fei lem a hawl tawk chauh leh chempui lem a siam sak a, Hrangvela pawn chung chu nitin hian a hum nileng ve thin. Laiking a han um te hi a tawpah chuan a man thei deuh zel a. Thlawh lai thing kang vanga hmuh pawh hian Laiking hmuh theih loh lamah ṭanhmun siam vatin an rawn inher pawn a insiam rem ve zel mai a. An hmuh theih loh lam aṭanga hnaih hriau hriauvin a man leh thei mai ṭhin. Chutianga a chet velna lamah buh leh thlai dang a pal chhiat pawh tam ve hle reng a. Mahse a nu hian a fapa che vel chu a inzirna pawimawh nia a hriat ve tlat avangin a hau ngai miah lo va. Buh leh thlai dim tura a fuih bak a tih chhiat a lo awm pawn a theih dan danin a phun tha ve leh mai thin. Hemi kumah hian titi leng vel atangin mi thenkhat ten hmeithai kutah sahrang hmu thei lo an awm tih a rawn lang a. Pasal tha chalan duhsak taka suaki lo tura pawm kep chu hetiang te chuan hmeithai mai mah ni se A ramhual a ni ngawt alawm tih te. Chung aia tawngkam ngeiawm zawk pawh a ri chhuak ta zauh zauh mai a. Pi Vuani chuan, Tute nge chutianga tawng lo che khang lang a? A ni thlawh hma tur ar hmai tiat lek pawh an hmu thei lova maw tiin a ang ve nasa mai a. Suaki inthlahrung pawn, E ka nu, hei hrang vela pawh lei kang mai dawn alawm. Kum hnih ngawt min kep tawh a hnu, keimah pawn ka ti thei ve tawh tak alawm a ti ve mai a. Pi Vuani lah chuan, Kawl Ruma pa, mahni fate tan na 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 zawng i beng chu ngawng lui ve ang che a han ti hmak hmak a. Pasal tha chala chuan hmeichhe bulah zawng phun chhuak chiah lo mahse, mi harsatna zawnah tanpui kan harsat loh fu lai hian An thatna tur zawnga thil tih erawh kan harsatin mi lawmna lawmpui te hi a harsa zawk viau a nih dawn tak hi. Sa leh ra lakah meuh pawh nun chan huam khawpin midang chhan nan kan pen chhuah theih mai lai hian hmeithai dawm kang tura thil tih erawh a har daih zawk a nih dawn hi a ti rilru ve hial a. Khua an awm chang pawhin hrang vela chu inchhungah ngawt chuan tlei tawh bik hek lo. A khawlai leng rawn haw hi chuan a nu hnenah zawhna mak tak tak rawn zawh nulh nulh a ching sawt hle a. Chung chuan Suake rilru pawh a hruai thui thin kher mai. An tan hian ram lama a nuvuani te chhung nena khawsak ho chu a nuam zawkin khawchhunga ngainatna a tla hniam raih raih mai. Tunah hi chuan Hrangvela hi thil tui tak hrethiam turin a la mihring lo hrim a. Naupang a thuk achangin mite zawhna leh an lo tawngkhumna thenkhat zawtah a nu hnenah, Enge hmeithai chu tih te, khawnge a pa tih zawhna te a rawn phuh chhuah ve tak nulh nulh chinah pawh hian a nu chuan a rilru a hmin thei rih mai zel a. Mahse a rawn lian zel ang a, a rawn fing ve deuh deuh ang a. A fapa khawlai boruak tur awm te dawn sakin rilru na takah hun hman a nei leh tan ta. A hma zawnga a suangtuahna pawh luh ngai lem lo thleng thlengin tunah chuan dawn a lo ngai leh tan a. Hma lam thlirah nui ri leh hlim hmel chhuahin chhungkaw thar dinah nun bul an tan chhoh mek lai hian anmahni lo tuamhlawmtute ngei leh an chenna inhial dinsaktute hnen atang vekin mittui a lo hnai leh tan ta mai si. Hmeithai chhungkaw tan hian kawl entik ni a thleng ve thei ngai dawn lo vem ni hial ang le. Hrangvela pawh nitin a lo thang lian ve zelin Ponto rual a han nih ve meuh chuan amah lah a tawr a tha in a chak vak nasa mai si a. Amah enkawltute hnen atang lah in duhsak taka kaihhruaina leh fakna bak dawng ngai bik hek lo. Mi zingah pawh inkil tawihna chang a hre bik si lova. Mi nih dan phung ang zelin a harh vang ber ber a tang thei zel mai nen. A beisei loh tawpah thil a tawn chang a tam tawlh tawlh a, a rawn ṭah haw hial chang pawh a tam ta tawlh tawlh mai. Ṭahna chang a hriat viau hnuah phei chuan naupang dangin chu chu hriain vela haw tir daihna chang an hre ve tawlh tawlh bawk a. A nu meuh pawn a ṭahpui chang a tam sawt hle. Naupang ṭhenkhat lahin hmeithai fa mai a nih zia an hria a. Chhantu tur dang an nei lo tih leh tawrh let tur an nei lo tih an hriatthiam ve tawlh tawlh rualin Hrangvela chunga an khawsak dan leh tawng duh dan lah a zual ve sauh zel mai si. Hrangvela pawn tap chunga pa ka nei ve lo vem ni tih te, enga tinge hmeithai kan nih bik tih te, ka nu chempui hriam i nei ve tho tiraw tih ang reng naupang dang ten an lo tawngkhumna tam tak chu a nu hnenah a rawn thlen ve thin si a. Chung chu a zual zel a ni tih Suaki pawn a hrethiam ve thuai bawk a, a fapa fuih lamah ram tang ve leh ta. Taite, nang chu mipa i ni a. Mipa huaisen chuan engmah an hlau ngai lo va, ṭah pawn ṭap ngai lo. Mi ten velan tum che pawn ṭap duh miah lo la, i huaisen zawk tihna a ni mai. I ṭah chuan an zuam zel dawn che a. I ṭah duh miah loh chuan an ti ngam lo mai ang che. I nu hian mipa te aia chem hriam ṭha zawk ka nei tih hria la, i pu chem phei chu Saibuala hriam ber alawm tiin a fuih sauh sauh a. Mahse, hmeichhe lungmawl ve maiin a fapa hmakua ngai tak chunga a fuihna leh ṭap duh lova midang a beih let ṭhinna te chuan hlet dang a chhuah leh zel a. Hrangvela lah a rualpuiah chuan a chak vak ber pawl a lo ni si nen. Mi faten an nu leh pate hnenah tap chunga a hming an sawi rik tam a ni leh ta zel a. A hming an hriat tam ang bawkah huatna leh naupang kawl hrawng tih bak hlawh chu a nei si lo. A fapa hmuh loh lamah mittui a sen hnem tluk zetin a fapa tihchhel tuma beihna pawh a zual nasa hle. Zangkhua pawh a la bung ve chawk ang tiin a inti chak hram hram a. Hrangvela tawrhna te pawh vuipui lam aiin a rilru tih huai a, tihchhel ngawt tumin a fuih thin a. Tumruhna thuk tak chuan an rawn hman mek a hrehawmna leh tawrhna te pawh a palzam tir ve zel rih chu ni. A tawpah an beisei an thleng dawn em tih lam chu hriat phak ni lo mah se, a hnual zawnga rilru a dah duh hauh lohna chuan a pui ngiang mai. Mittui tlak chang zawng awm teh meuh mah se, Kan nufa ngei hian kan dam khawchhuak tur a ni tiin a thil tih duh tam tak te vangin chak takin a awm leh thei thin. Hrangvela chuan thian tur pawh hmu ve meuh lo va, chutih laiin a pute vawmah hian a hruai peih em em mai a. Ani hi chu rawlthar a ni tawh mai nen an inthlau hle chungin sava vehna ah pawh a tla chhartu a hruai ve thin a. Hrangvela pawn kawp zo lo viau mah se a zui ve hnak hnak zel a, chu chuan a rualpuite lakah pawh ti chak vak zual hle. Heti an hma chu kaw ve bek bek an awm lai leh Hrangvela han tlei ve leh tak hnu hian Suaki chu a kum chin la tam mawlh hek lo. A pumrua leh hmaifang pawh rual pawl tak a lo ni ve bawk a, a han nula tha leh chu pathlawi rual pawn an hai mawlh lo. Pathlawi rual chang a ni lo. Tlangval rual zingah pawh a hming hi fiamthu nan a ri chhuak ve ta zauh zauh mai. Chu chu Suaki tan lawmna tur reng a awm lo thung. Ani hi chuan tum leh duh chiang tak a nei a, thil danga inhambuai a tum bo si lo. An inah mawng hung a rawn leng em phei zawng awm chiah lo mah se, auh leh fiam a hlawh tam sawtin an ni daihrut kawngka maw awm ta chu mipa ho ten tuisik lam nan tak an hmang a, kawngka dak lut an kan ve ta zut mai. Inleng pangai anga rawn leng hmasa ber chu Saibual buan chak Dovela leh thian ten ni a. Dovela hi thlahtu lama tang reng a mi chak chhung an ni a. Zawlbuk a kai hnu kum rei lo te ah Saibual tlangval zingah hneh thei tu man awm lo. A chakna hi chhuangin inluling viau mah se, hnehtu an awm miau si lo va. An vua leh vang te lah tlangval pangai chunga leng a ni hlawm deuh vek mai nen, Saibualah kher chuan an lal len a ni ngawt mai. An ni hi huhangah ber chung an hial ang tih tur an ni laiin, Dawkvela pawh mahni theihna bak bakah tawngkam nei chi a ni ve bawk a. Mi chung en Saibual tlangval to ber pawl a ni. Hetih lai hian Hrangvela pawn a pute te a zui ve chawt thin bawk a, a kum rualpuiah chuan Zawlbuk thingnawi keuh hmasa ber a ni hial ang. Khuanu pawh hian hmeithai thlengpui hi mal a sawm a ni chawk ang a, Ruakhava pawh rualpuiah chuan tumah ter phak reng an awm lo. Favang boruak nawm lai zan khat chu naupang thingnawi fawm rual teh thingthu nung indah hlat siaka tel ve a. A seilen dan leh khawsak phungin a zir bawk nen khawthim te hi a hlau ve si lo va, midang tluk rual lova dah hla ber a ni nghal mai a. A elpui tam tak chu a aia rual u deuh zawk ten ni zawk hial a. Zawlbuk tuala val upa leh tlangval rual thenkhat ten an thawmpui laih laih karah huaisen fal ber hrang vela hming chuan chawimawi a hlawh ta vak tlat lo. Sawiselna tur awm thei lem lo mah se, naupang kawl hrawng lutuk leh midang tih buai ching, ngam zawng velh tur zawng reng mai hrang vel a tia hriat a lo ni hman tawh si a le. Hetia naupang intihsiak vel hi val upa lam pawn an bengkhawn ve hle thin a. A chhan pawh an khaw tanah tlangval huaisen rawn ni thei tur awm an lo mitmei rukna hun tha ni ve a. An intihsiaknaah a vawi khat tel ve na maiah tuman an tluk loh hi hmeithai fapa, mite sawi sep kai a nih avanga puitling lamin an sawi phur viau loh lai hian a ral man a, tum eng emaw zat chakna lo chang tawh tu ngei chuan a ngai thei lo ber zawk a. A patea Saibual buan chak do vela kianga a zual ko lai lo hmu a lo hre ve vek tu Kawlruma chuan Hrangvela chu naupang tam tak karah zawng vatin A hmuh ve leh hrangah zuk haw tawh khai. Kha tu man an tluk si lo che a, i nu lo zuk hrilh ve vat la. Nang pawimawh daih dawn nia. Naktuk zingah i putea ten sava ven tum kha tiin puitling zawkte tawngkam leh phun thawmte hre ve vek bawk nen rilru tang teuh chungin buaina pumpelh hram a tha zawka hriat avanga tir haw ta mai pawh a ni a. Hrangvel haw hnu lawkah Dovela chu awke ring deuh taka rawn pau lung lungin Hrangvela hming te chu rawn lam a. Mahse a lo awm tawh si lovah chuan an zuzi leh lo thei lo mai pawh a. Dovela tawng che duh dan chu Kawlruma chuan a ngai thei lo kher mai. Hmeithai mai an nih avanga zah pah lo lek a, fiamthu nana han hmang zui te chu tlangval rual meuh pawn an lo nuih thumpui hak hak a. Hrang velah pawh naupang te e ti lova a hming rik dan a mawi loh thin avanga zil a ngaih thu te chu a rik pui lung lung mai si a. Chutih laiin hmeithai chung tanah rawn tawng chhuak ve erawh an awm hauh si lo. Call room-a chuan thil nih dan a hmu chiang ve bawk a. A rilru lo siam ve sauh sauhin hrang vel atan hian intarlang thei tur zawng a awm lo a him ber tih leh a lo puitlin hma chu buaina awm thei pumpelh tuma khawsaka tul zia hmu chiang hle. Mahse, vawikhatna maia hetia rawn chak nghal nawlh leh ralmana ngei pawhin vawikhat mah la thlen ngam lo a rawn thleng nghal mai hi. Anni lam hian an theihnghilh leh thei angem tih chu thu hran daih a ni zui tawh tho tho mahna le. Suaki pawn Kawlrawma fuihna leh thil sawi chu ngun takin a dawngsawng a. A fapa chu theihna sang tak nei a lo thang lian zel tura duh laiin anni chhung atang maiah khawtlang hriat hlawh nih tum chi a ni lo tih a hmu chiang ve hle a. Tunah pawh a fapa chuan hmelmah lo nei reng thei tawh zawk tih leh a fapa hi hming ropui tak nen rawn sei lian se tih a duhna hian an tum ram a thlen tir lo hlauh thei tih te pawh a hmu chiang a. Hrang vela fuihna pawh a dang ta hlawk mai. Hemi tum atang hian Ralmuna thinlungah hmeithai Suaki fapa Hrangvela hi a thi thei ta reng reng lo va. Dovela ber pawn naupang inelna mai mah ni se, thingthunung indah hlat siakah Ralmuna tluk lova rawn awm ta nawlh chu a paidam thei bik der lo va. A u fapa chu nasa taka fuiin zan dangah naupang ho chu a khawm leh ta ngat a. Mahse, Hrangvela hmel rawn lan tak lovah chuan Ralmana lawm a kim thei chuang lo. Chak ber zawng a ni chiang ngei a. Mahse Hrangvel a rawn lang ve duh ta lo chuan an chhungkaw zia chapona rilru rawn kai chhuakin a tel ve lo ber leh a tawng hre ve phak lo ber chu a bei let ve pang pang mai ni. Saibualah kher hi chuan an chhungkaw boruak a lian ve bawk nen Hrangvel a lo lang ve nawlh kha a tluk lo tia chiang nasa mai si a. Naupang te e ti lovin a er nghal em em mai a. Eng kawng pawhah tih mualpho leh an mi thatna leh vuavangahna hmangah tih duh dah a. Theihtawp a beng hniam a chak em em reng mai ni. Mahse remchang a hmu mai thei tawh bik si lo. Pasal tha chala pawn kawl ruma thil sawi atanga rilru siam thar lehin Hrangvela chu a sachanna te a hruai ve ta ziah a. Zan hnih khat a riah chhuah pui thul. Riak lova an kal pawn thingkung sang taka a thut tir a. Sava kai thawm te lo ngaihthlak tirin a rawn lam haw leh mai thin a. Hetiang hun atang reng hian ralthuam nei ve lem lo mah se, sakhi leh sanghal, sazuk thlengin an ram tla lai a lo hmu ve a. Hmuhnawm a tiin nuam pawh a ti a. A pu hian rem a tih phawt chuan naupang infiamna lama tel ai chuan ngaw hnuaia khawsak chu a thlang zawk daih reng a ni. Hun a inher a, Buhseng tulin a rawn nan hma ni khat chu tuahthing inchhek tuma suakin thahnem ngai taka thing a phurh vawi thumnaah hian Dovela hi rawn lang nawlh mai a. Suakila a nu vuani te hreipui awl lai chu a theih tawp chu a ni ve thin si a. A rilru a ding deuh nen, a bul mai do vel an rawn thlen hnu a hre ve chauh a. Phut zawk leh, Awi dova nang i ni maw? I thawm reng ka lo hriat loh chu tiin a rawn hawi phawk hra mai a. Dovela lah chu nui vur vurin, Kha i hah tawh nih kha. Chawlh te pawh chawlh hahdam ve la mawle a rawn ti a. A hmel leh mitmeng atang reng chuan a rilru hruaitu a awm lian hle tih hai rual a ni lova, engtia rei nge lo bih tawh pawh Suaki chuan a hre hek lo. Dovela hi amah maia lo kal la ni hek lova. A thiante pahnih nena an ram kal haw lamin Suaki hi lo hmuhin Dovela chuan, E khai, kan tum lamah hlawhtling lo mai la. Hei thil dangah kan hlawhtling thei mai awm asin tia rawn nui vur vurin a u fapa Ralmanan a bulah Hrangvela chanchin a lo sawi nasat thin te chu hre chhuakin a rilru tha lo zet nen an rawn zui ru ta lo nia. Suaki hnung lam atanga rawn vehin a thing tan leh han ek vel engmah ngaihtuah lo leh hmanhmawhna rilru nena amah thlir thu an awm tih reng hre lova a puan han kau thui deuh te pawh veng fimkhur lutuk lo chu an lo bih reng a lo ni a. Dovela chuan a thiante chu thawm lo chhuah hauh lo tura hrilh sur surin nui ruh ruh chung hian a rawn inlan ta lo ni. A rawn chet phung leh hawi her atang reng chuan Suakila ngaih ngam thei hek lo. Ti deuh tak chunga a thing fawm sa em a han thawn mawlh mawlhin Dovel a rawn chhaih velna pawh a chhang mumal lo. A em khat em pawh la ngah chiah bik lo chunga Dova min lo tan lah kan haw rual dawn nia tia a em phawr tura han thu hniam chiah chu Dovela chuan rawn man thutin Ka rawn lan tak avang maia i han hmanhmawh tak viau ni, muangmarin kan la haw ang chu. Nula hnah khat pawh ni hlei lovin min han ṭih khang lan chu le. Kan khua inawm kan phalsak cheu va, kan biak ve duh cheu hi chuan lawm hle ta che u tiin hnehsawh fe hian Suaki ban lehlam lehlam a dawm chungin a han chawisawn ta vawk mai a. Suaki lo chet velna thingnawi awm lohna laiah han nghatin a nawr tlu zui nghal mai bawk a. Suaki mang ang lutuk chu khur dawt dawtin, Dova, eng nge maw i hriat le? I â lutuk, mite reu reuin min lo hmu ang e tiin ṭan a han khawh ve a. Tlangval zingah pawh a chungnung ni phak khawpah thahrui nei Dovela lakah zawng naupang chhia ang lek mai a ni a. Dovela lah chuan, Nangin i sawi loh chuan tuman an hre tawp lo vang tiin tharumin a nawr lui zel a. Suaki chuan, Dova, tawp rang rawh, ka au vak dawn a nia a rawn ti sai hlak hlak a. Theih tawpin a inveng ve hram hram a. Suakin tha tawp a chhuah ve reng avangin Dovela pawh duangin a chet tir thei mai bik hek lo va. Khanglang chi chuan le, ka va ve min han ti vei a maw tih leh a kut hrawl zet mai rawn vai fua chu a rual ta mai a. Suaki hmai a rik chawrh rualin amah pawh chu a zawi nghal hnawk mai. Dovela kut phah chhah leh hlaipui mai chuan Suaki hmel a hup zo thei tep a ni mai si a. A ni tha han thawk zawng hmeichhe awm nem tan dawl zawh rual a ni lo. Dovelan, Min han hnial leh teh, i nunna in a tuar tawh ang tia phun bul bula chet lak a han tum leh laiin ni khaw hre lova awm suak i hnar leh ka atang chuan thisen lar tak a rawn chhuak zawih zawih a. Engmah hre lovin a zawi hnuang mai nen thisen in a rawn luan tak nuaiah zawng Dovela meuh pawn a thil tih lai chu puitlin thei bik lovin Hrep tak che hian in la chak lo nufa khawp ang tia phun nuah nuahin a kiansan ve leh ta ngawt mai a. Eng emaw chen hnuah Suaki chu a rawn che ve leh tial tial a. A rawn thut chhuah leh theih meuh chuan thi khar velin a lo bawh nuaih mai a han hmuh chuan a hlau em em mai a. A han inthing harh a, a rilru a rawn fim leh tak hnu chuan a han inbih vel ruai ruai a. Dovela pawn a lo kiansan ve leh ta mai em ni tiin a mit a len kual ruai ruai bawk a. Thawm leh engmah hmuh tur a awm tak lovah chuan mittui dir zung zungin a tap tlawk tlawk a. Khawthim dawn ruaiah hian haw ve lehin Hrangvela pawh a pu nen ram lam an kal ve avang erawh chuan a rilru a nuam ve deuh huai zawk a. Theihtawp a intihfai leh tak hnuah chuan rilru nghet tak neiin a biang vung deuh leh a mit hnuai duk ruih te chu hrui hnawkah ka inpal palh a, hmai lei siin ka tlu pe ka lawm mawle a ti ve mai a. Hemi hnu atang phei hi chuan a hmeichhiatna rilru dawi leh hlauhna kha a bo hlauh zawk a, a thinrimna leh tumruhna rilru tlang lutuk chuan thih pawh tih loh lekin hmalam a pan tir ta hlauh zawk a. A fapa lo tlangval hun tur nghakhlel reng rengin a fapa chu Thangchhuah pa ni a, khuangchawi hial tura kaihhruai a tum ruh sauh sauh a. A thinlung tum tlang lutuk leh phuba lak ve a chak lutukna hian thlarau sual lamah hnuk hnaiin duh loh thleng thleng a kal palh ang tih pawh thil hlauhawm tak a ni hial mai. A fapa tana engkim huam leh ama hrehawmna leh tawrhna pawh hre chang lo lek a inpumpekna thinlung hi Khuanu pawn a hai bik em lo vang a, thlarau sual lakah em chuan a peng bung lo vang chu maw? Zangkhua bunglina a lo tawp ta. Chhunzawm leh vat kan tum dawn nia.